tum lo le be sei lo dan te wa kan chunga thil a lo thlen to lak lo hi chuan du dan danin aum thei to lawa kan dam chung po kan hmu le kan hriat du mi to lo tur ton le hriat chang te po a awm ve chawk thin reng ani engtik ni borvel nge ka chiangam to lawa a kumero kala chiang hle thung a tha po september enmo november emo ani nge yang bu senga hun tran chho to ani bu mora eng tana lo binga nei te tan chuan bu ve na hun tran chho viau to renga keini po hemi kum hian abinga kan nei kum ani sia bu lu chu a liam ve thuai chu a hun hle to ani thingtlang lama chuan hnadang em em a leng vak to lo bu seng tur chuan kanin buat sei mek to hloma keini chung po a hmalama rialu thuai chu kan tuma abinga nei hi chuan azu wa zo mai a lo thonom deuh thian ani ti chuan riak tur chuan kanin buat sei ta a bulak em liana aleng thei tok purin lo lama chuan kanin oilu ta hluau hluawa riak tur kan ni awang chuan fe hun ngai a po chuak man lovin mi hnu khoya kan chuak ve thei chawa chawhma hera kan lo chu kan thleng ve chawani kan bu te chu du thu sama ala min lo awang le bunna hun rei awm lo awang chuan a min deuh deuh chu kan lor ri a tlai lama chuan kei chu zan ria rel turin ka bang masa a muang chang lovin zan ria me tur chu ka dap khom tran ta ngala vaulama kan bal tlar ta chu chaw tum chuan tu thul leip te puinen ka chuak pheya chutia bu vui keu ong sat sat pa a ka phei lai chuan ka ke chu thip zok hian ka hria a bu kar atang chuan theile theilo chuan ka zubi hrama ka rin lo tak main rul hring zer zuar kut chung puitiat vel tur hi ka lo rap vial ngol ngol mai peka chu chuan mi chuk ngei ni point ka hria tum lo deuh maya rul ka hmu phut mai chu ka rap hle a ka tre thot nge nge ani rul hi chu ka ngai na lo ve hrim hrima rul min chukania ti in ka chung te chu ka au thuaya an lo tlan khom wata ti ngai na vak ero an hra chuang lem hlei lowa a chuk na lai zai kak bel a tha an ti in an han zai ngiala zai na ngam anom bok si lawa ka ke chu an zai kak zo ngang lo ani ma se ka be sei lo tak main ana ka timi alo maya in lama ho po ka tum hran lo ngai tha takin midang po chuan an hnangai an chhun zom le ta a kei po chuan kai rong bol lai chu chhun zomin chu mi pa chuan kan vau sia te chuan ka zuin bual le lop lop boka chu tiang chu ni ma se ka pu ngai chu a tha chan lova ani hi a hma kum lama rul tu ha bok hian a lo chuk ve to a ani chuan na ti em em mai ani oma chu wanga min ngai tu a ru deuh chu ani zan lama te ana a chhuat takin ti in hole zok mai tur chuan min ron ta a ka ke po chu ana lem lowa ma se avung ve hret hret ni chuan ka hria ti chuan zan thim hlim thet theta chuan mau bati siamin thlam atang chuan ka chuak ta ani ka kalna tur chu ka ngai tu chuan ka hupur ril ru hle maya ram hnuai ngo cha tak hnuaya kena chunga ma ni chawa zan kal chu acha kom lo em ani kilometer som pathum vel zet a thui ani a khothlen don toy te ti lo chu kong chho hlir alani le ngala ti chuan ka kal ta sau sawa ka kal ha thi sen lum deuh awang nge ka ke chu a ron vung chak sot ve riau maya chang el shruya ton khala tha an ti chu hria in chang el ka hi ka avun na lai china ka ton khal zela avun zual na sat tak tak ma kong chho chu chu man sham tumin tiang holin ka kal ta trau trawa zan la chu a re vung vung maya ka thori huam huam bak chu thom dang atam lo hle a lataka zan sawa sham ku kuk te chu thom om chhun te chu an ni maya pathian zara zan thim hlo na em hi ka nei ngai lowa tharau le ram huai tiang chi phei chu hlo tur chi ni point ka hrelo chu ai ma chuan chu nga hnuai thim cha taka chuan savom hmu thut mai chu ka hlau berani savom ti vel hi chu tv a hian hmu ila atok ka ti vanei thlak takin savom hmulo chuan kong chho chu ka chuak ta hlol maya ka thodeuh huai bok ngothim cha lai ka pel to boka ti in ka tha po ka thla dul te deuh ta a zoi muang in ka kal ta bau bawa ka ke po chu a rit tran to hle maya chu chuan ke pen po ati sak tran to bok
khua ka hnai tran to hle a thawm pawh a hriat tran vei to a chuti lai chuan ruam dam cher chur thim chha tak mai ka lut ve dawn mek a mak tak mai ruam ka lut tran ti chuan hlohna engemaw hian min man ta tlat mai peka ka o te chu a lawi khawlo zo vek hian ka hria ka tim uai a ka hmul thi te chu a ding sung mai ni hian ka hria ani mahni ka in thlamwan chop molmola kawng sirah chuan thu chawl luin meizial te ka han tran kai le te a lau taksi in tilu lul tak chuan ka thu lui ngal mai a hmun boruak te chu a ritin a uap deuh chur hian ka hria nuam ka ti thei ngang lawa ka kal le zawk ta nge ani chu hmun nel om lo zet mai chu a thim chha bik em mai a dumde an de no wa ko pang lama chuan thing thlavar a de chuai mai boka then he ang mai in thawm ero are mak thung si tharau engemaw hian chulai hmun chu a uap ngei ni in a lang ani lau em mai la engma phei chu ka hmulawa mu tum ka nei po in ka hra chuang lo ma se helai hmun hi chuan huai a nei aniange an ti thin renga thawm mak tak te an hre fo thin ani a boruak reng hi a ritin hmun dang ain adang lam bik riau hian a hriat bawk ani helai hmunah hian tun hma in si a awm thina chu mi huai chu ani ring an awma tam tak rindan eroah chuan tun hma deuh khan helai kawng thlangah hian mi pakhat a in awk luma ni engemaw zat an zawn hnuah an hmu chauh nge a ruang hi a cheto in hetiang lau chi tan chuan a rap awm tak tur chi ani a boral tir pawh a soi deuh lai kha ani sa renga chu mi thla chu a hrang thin aniang an ti bawk ani a enga pawh chu ni se eng huai le thlama ka hmu lo hlawa ka lawm khawp mai engma tok lova chu ruam ka pal chuak thei chu ka tho deuh huai tak hian ka hria ka hlohna te pawh chu a reh ngal duaka engber khange ka hlawang o ka hlau ve viau kha ani sia ti in ka kiai sak hmana a channa ka hmurang kher mai tu emaw hian menang kwa ta thut maya soi ai na sa hian ka phu ome ka rak thota chutia pa chuan perdor mai hi ka tuma ma se ka tang ta tlat maya ka che zui theilo min kwa bet tlat maya ka han le hoya ka bati enga chuan a hmel chu fia lo deuh ruai hian hnai set sota ka hmuta phut maya ka rap lutuk chu ka rak tuar ome kar hmasa loka kan vui liam hnu kan veng pitari kha alo ni reng maya ka au ruaya theiloin ka tal ve boka a sot lo nge mai ka thanei ve thun zong te pawh chu chop le chil hian on bo zo vekin ka hria ka zoi hnok maya pitari la chuan min nui zui chuin ka hria a than atanga ron tho chuak hlol ang mai hi ani a rim chhia in ama chu a dai nguak box si a amit khur chu atlakuk maya thi sen nei lo ti hriat takin adavar bui mai boka anui zong chuan a ha chu a fil thuau mai hian ka hria ka mang hriat ruai to ani ber ka hroka hian enginemaw min hnaw tlata ka tho tha zui thei talo ani heti zong hi ka hriat thei chin chu ani a ka har chhuah le meu chuan ina ka lo mu reng to ani ka u khan min ngai tua le deuh si in thlam atang khan min lo zui tlai khaw hnu le a thlan mual thlen dawna ni khaw hrelawa ka awm chu min hmu hi alo ni a ka har hlol chu ka ke chu alo na em to maya ka ti che hlei thei to tlat lo a vung luka a rit bur mai boka a chukna lai chu a duk chura ana ngut mai bok nen thli them zong te chuan ana thei hial to in ka hria ani kha ka til hmu rap thlak tak mai pawh khan ka ril ruwa alu tak thei meu lo ani ka kena chuan ka thluak alu ngut ani ber mai to khatia rul chuk song bol kan tum dan kha tun lai thiam na chuan a hnol veka a chukna lai zai kak belte avung tur tron khalte hi omzia om lo baka thil poi lian a thlen pha thei zawk ani an ti ani he thil ka ton hnu loka po hian helai bor vela hian engemaw ngai bel tur ting chuan a thleng zui fowa ma se enga tinge helai hmuna kher hian hriat tur awma helai hmun hi engwanga hrange ani ang ti ria po an tam lo hle ani